Mumang lama lo hmuh lawk te, mumang tamna apiangah thu lawi lo a tam thin tih a nih kha. Josepha pawh khan mumang a nei thin a, Pathian hmuh tirna in thil a lo hmuh lawk thin avangin a unaute pawh khan mang nei a tiin an ko hial ta a nih kha. Mumang hi enge? Mumanga thil kan hmuh te hi thleng dik a awm reng thin em tih lam te lo sawi dawn ta ila. Mumang hi rilru lam zir mite chuan kan thil hriat leh lo tawn tawh te, kan theihnghilh tawh leh lo ir chhuak leh avanga lo awm niin an sawi a. Kan thluakin thil tam tak a ngaihtuah a, thil tam tak kan tawng a, a then te chu kan hriat chhuah leh mai thei thil te an nih laiin thenkhat erawh chu han ngaihtuah let vang vang pawha hriat chhuah zawh tawh lo thil tam tak hi kan hriatna chhungril thuk takah hian kan pai reng a. Chung kan pai ho te chuan kan mut hlanin rawn lar chhuah leh an tum ve a, chumi rawn lar chhuak chu mumang hi a ni an ti tlat nia. Mumang hi zanah tui taka kan mut lai ni lo deuh muhil si, mahse nghet vak si lova kan muthil laia kan nei an ni ber thin a. Thlasik lai hian mumang te pawh hi kan ngah deuh bik thin niin sawi a ni thin a, hei hi a chhan chu khawvaw vanga kan muthil that lo vang ni tein an sawi bawk thin. Tin, mumangah hian thil mak pui pui te pawh kan ti thinin ka harh lai, kan harhfin laia kan awm dan ang tlangpui ni lem lo te pawhin kan awm thin a. Mumang lamah hian zahpui awm tak tak te pawhin kan awmin thil kan ti thin a. Mahse, chu mumang chhungah chuan kan zak ngai lem chuang lo. A chhan chu kan thluak ber hi a muthilh tlat vang a ni. Kan muthilh hianin kan ngaihtuahna fim hi kan hmang thei lo va, ngaihtuahna fim hmangin thil kan ti ngai lo reng reng a. Entir nan rorel tuah pawh tang ila, mumangah chuan ro kan rel fuh thei hauh lo a ni, an ti. Chutiang deuh chuanin mumangah hianin ramhuai emaw hlauhawm emaw te kan lo hmuh a, tlanchhiat kan tum pawhin kan duh angin kan tlan chak thei ngai lo va, hei hi a chhan chu kan thluak berin hna a thawh lo vang a ni. Mumang lamah chaw kan ei pawhin kan ei puar thei ngai lo va, a chhan chu kan ei tak tak lo vang niin mumangah hian kan lo zung a nih pawhin kan zung thei hauh thin lo. A chhan chu kan zun tak tak lo vang ang a nia. Mumang lamah kan lo zung tak tak a nih thung erawh chuanin a pawi thui hle tawh thin. A tlangpui thuah chuan mumanga thil thleng eng eng emaw kan lo hmuh hian a takah engmah kawng ro su lo tura ngaih a ni a, amaherawh chu mi thenkhat chuan kelchal mang man an ti ang chi, an mumangah an hmuh angin thil eng emaw a lo awm thei a, hei hi thil mak tak niin hrilhfiah hlei thei pawh a ni lo. Thil thleng tur, thil lo la thleng tur te an mumangah an lo mang lawk, an lo hmu lawk tih thei a ni ber ang chu. An mumang te dik thei bik riau te pawh hian awm a ni tih kan hre theuh awm e. Hetiang mite hi chuan an mumang te pawh hi an ring bik riau thin a, amaherawh chu an mumang zawng zawng pawh a dik vek lem chuang lo. Kan thenawm mai Meghalaya Khasi ho khuanin mumang hi an ngai pawimawh khawp mai a, lottery ang chi tir an tia hi an cut dawn hianin mumang hi an ring thei em em a, anmahniin mumang an neih loh pawhin an chhungkua emaw an thiante emaw an hmelhriat emaw hmelhriat ni lem lo te mumang thleng thleng te pawhin an zawt kual thin a, mumanga an thil hmuh te atangin chumi chu number ah an chan tir a, an tir kah tur number atan an hmang thin a ni. Mumang hrilhfiahna chi hrang hrang te pawh hi a lo awm thin a, Mizote pawh hianin mumang hrilhfiahna eng eng emaw kan lo nei tawh thin bawk a, chungah chuan entir nan mumangah hapui hnuai lam a thlawn chuanin kan unaute zingah thihna tawk an awm dawn nia te an sawi thin a, hapui chung lam a nih erawh chuan kan nu leh pa te emaw in thihna an tawk dawn ni awm ang te pawhin an sawi thin a, a nghing a nih chuan dam lohna chutiang ang chuanin sawifiah dan hrang hrang te pawh a awm thin. Awle, tunah chuan mumang lama thil hmuh lawk hrang hrang te lo ngaithla dawn ta ila. Abraham Lincoln-a mumang mak. Abraham Lincoln-a kum 1900 pakua atanga 65 thleng he khawvela lo cham ve kha America President sawmparukna a ni a. A hun lai hian Negro Boy ban vangin tua chhung indona Civil War chu kum 1961 atanga 65 chhung khan a awm a nih kha. Amah hi April ni 14, 1965 khan kahlum a lo ni ta a ni. Thil lo thleng tur manga lo hmuh lawk te thusawi hi barah kan khawn mang thin lo va. Kum 1965 kuma Abraham Lincoln-a'n mumang a nei pawh khan a han sawi chhuah tir kha chuan tumain eng vakah an ngaihsak lem lo va. A thian tha tak Ward Will Lemon-a hnenah a sawi leh tum chuan ani chuan chumi tlai la la chuan ziakin a lo chhinchhiah vel ta mai mai a. A mumang chu tiang hian a sawi a, Ni sawm vel liam tawh khan zan khat chu ka mu tlai hle mai a, ka han muthilh chuan mumang ka nei zui ta mai niin ka hria. Ka awmna vel chu thihna hian a thla zar tur mai ni hialin ka hria a, nuam lo deuh hian a reh deuh rui mai a, mi engmaw zat tap thawm ni awm tak zawi deuh si hi ka hre ta a. Ka mu chu ka tho a, pindan hnuaiah ka chhuk ta ni hian ka inhria. Chutah ka chhuk hnu pawh chuan lungchhe tap thawm chu ka hre zui zel a, mahse anmahni chu ka hmu thei si lo va, pindan hrang hrang khan fan pawh chuan tumah hmuh tur an awm lo va, lungchhe hni hlawp hlawp thawm erawh chu ka hre thei reng thung a. Mak ka tiin ka hlau deuh ta tawlh tawlh mai a, chutiang thil mak leh thinthawng si chu hmuh chhuah ngei erawh ka tum tlat thung a. Tichuan khawchhak lam pindan, East Room, lam ka thlen hma lo chuan pindan chu ka fang ta zel a. Khawchhak lam pindanah chuan thil mak deuh mai hi ka va hmu ta a, mi ropuite kuang an hun thinna dawhkan mawi taka chei chungah hian ruang pakhat mithi tuamna puana tuam thlap hi an lo zalh a. Vengtu sipei chuan an lo din thual khap a, Mi engmaw zat hi an lo awm ve bawk a, a then chuan tuar thiam lo tih hriat tak hian ruang chu an lo thlir vawng vawng a, thenkhat chu hnem hlei thei pawh ni lo khawp hian an lo tap thung a, mi ruang hmai chu a lo inkhu tlat nghe nghe a. Sipai pakhat hnenah chuan, Tunge White House chungah thi tam mai chu le? tiin kha an zawt a, ani chuan, President mawle, a ruk a kah hlum a nia, tiin min chhang a, a ti a ni. Chumi hnu deuh lawk, April ni 14 chuan Lincoln chu Washington khawpuia Ford Theatre-ah John Wilkes Booth khan a kap hlum ta a ni. Tin, a ruang pawh White House chhungah khawchhak lam pindanah chuan an zal ta ngei a nih kha. John Wilkes Booth-a hi lemchang thiam, actor, niin bawi chhuah duh lo lam, chhim lam tan em em tu a ni thin a. Mahse, Civil War a chak lo zawk an ni ta si a. Chu thil chu a la na lutukin Abraham Lincoln-a hi a kahhlum ta ni awmin an sawi. A kahhlum hnu hianin a tlan bo va, mahse a hnu chu an chhui zui nghal vat a, Virginia State-ah va nang chingin a inpek duh lo vangin an kaphlum ve ta a ni. Abraham Lincoln-a thihna chungchang sawi takah chuanin hemi chungchanga thil mak ve deuh awm pakhat hi han tarlang tel law law ta ila. Sap tawnga coincidence an tih mai Thil thleng in ang emaw inzul emaw tiang tur kha Abraham Lincoln leh John F. Kennedy te inkarah hian sawi tur a awm nuam a, chungte chu. America President Abraham Lincoln-a kha kahlum a nihna hmun kha ennawm chhuahna theatre a ni a, a theatre hming kha Ford a ni a. A hnuah America President John F. Kennedy-a kha kah a nih khan Lincoln tih hming pu car Ford company siamah a chuang thung a. Lincoln chu theatre-ah ka a ni a, a kaptu chu kudamah a biru a. Kennedy-a chu kudam atanga ka a ni a, a kaptu chu theatre-ah a biru thung a. Anmahni kaptlumtu Booth-a leh Oswald te kha court-ah an thu ngaihthlak an nih hmain tihhlum an ni ve ve a. Lincoln-a kha a thih hma lawkin Monroe khua Maryland-ah a awm a, Kennedy-a kha a thih hma lawkin Marilyn Monroe nen an awm dun ve thung. Abraham Lincoln kha Congress-ah 1846-ah thlantlin a nih laiin John F. Kennedy-a kha 1946-ah thlantlin a ni ve thung a, li ruk ve ve an ni tihna a nih chu. Abraham Lincoln kha President atan 1860-ah thlantlin niin John F. Kennedy erawh 1960, 60-ah ve ve. An pahnih hnih khan civil right lampang tuipui em em tu leh buaipui em em tu an ni a. Tin, White House an chen laiin an fate an sun ve ve a, zirtawp nia ka an ni ve ve a, an pahnih khanin an lu ah ve ve ka an ni bawk. Hei mai bakah Lincoln-a secretary hming hi Kennedy a ni a, Kennedy secretary hming chu Lincoln ni ve thung. An pahniha thattute hi chhim lam mi Southerner ve ve niin an aiawhtu anmahni thlaktu hi chhim lam mi Democrats mi Johnson tih an ni ve ve a. Kum 1908 khanin Lincoln-a chu Andrew Johnson-a'n a thlak a, tin, kum 1908 khanin Kennedy aiah Lyndon Johnson-a chu a rawn thu ve ta thung bawk a ni. Chu pawh pariat ve ve an la ni tihna nih chu. 1908 leh 1908. Lincoln-a thattu John Wilkes Booth-a hi 1939 piang a ni a. Kennedy-a thattu Lee Harvey Oswald-a hi 1939 piang a ni ve thung. 39 ve ve an lo ni leh zel. Chuan heng anmahni thattute hi an hming pathum a hriat hi an ni ve ve bawk a ni. Lincoln thattu John Wilkes leh Booth Kennedy-a thattu Lee Harvey leh Oswald chuan an hming thumal hawrawp zata hi 15 ve ve lo zuk ni leh zelin Lincoln-a kha ennawm chhuahna theatre-ah kah niin a kaptu chuan biruk tumin chhekin lam a pan a. Kennedy-a thung kha chu chhekin atanga kah niin a kap hlumtu chuan biruk tumin ennawm chhuahna in lam a pan ve thung a ni. Lincoln tih leh Kennedy tih hianin hawrawp pasarih ve ve zuk nei leh zel a. Tin, anmahni aiawhtu thlaktu Johnson-a kha a hawrawp ang zawka chhiarin hawrawp pasarih ve ve an hming bulah a lo awm leh zel bawk a, Andrew tih leh Lyndon tihah khan. Chu mai bakah Lincoln leh Kennedy-a te hi an nupuite bula an awm lai ve ve a kah an ni bawk. Lincoln-a secretary hming hi Kennedy niin ani chuanin ennawn chhuanna hmun Fort-ah chuan kal lo turin a hrilh a. Chutiang chiah chuan Kennedy-a secretary hming pawh chu Lincoln niin ani pawh chuanin Dallas-ah kal lo turin a lo hrilh ve chiah leh bawk a ni. Mumang mak nupui fel kum 1963 khan lawng pakhat City of Limerick an tih chuan England rama Liverpool khua atangin New York a pan a. Atlantic tuifinriatah thlipuiin nang chingin hapta khat chhung zet chu thlipui chuan a vawrh a vawrh kual vel ta ba. Chu lawnga chuang chhungte in lama awmte chuan chanchin an lo hriatin an thih mai hlauhin mutmu pawh an tuar tha hlei thei hlawm lo va. Khang hun laia an lawng kha chu tunlai hun ang hi ni lovin a la tha vak hlawm lo va, khawl aiin puan zar ring khan ni mah zawk hlawm a. Thlipui a dawh zawh lo va, a chhiat chuan a chhunga chuang zawng zawng te chu an thi fai vek mai thin a ni ber. Mahse, vannei thlak takin City of Limerick chuan chu thlipui chu a tuar chhuak thei ta hlauh mai a. Chutia thlipui a reh tak hnu chuan lawnga chuang pakhat Wilmot chu tui takin a muhil ve ta a. A pindan chu mi pakhat nen hian a inṭawm a, Wilmot-a chu bangah mutna tura an dawhkan khum chhawng ang a hniam zawkah chuan a mu a. A thianpa Ted chu a chung zawk leh tlema bang tlum lut deuh zawkah hian a mu thung a. A mumangah chuan a nupui chu mutkawr ha chunga lawnga a mutna pindana lo lut hi a hmu a. A mumangah chuan a nupui lo lut chu a mutna chunga a thianpa mu chuan a lo en reng a, chu chu han hmuh chuan a nupui chu tlemin a tim deuh nghe nghe a, mahse amah chu a rawn pan ta tho va, a rawn fawp a, thawm nei miah lo hian a chhuak leh ta nghal mai a. Wilmot-a pawh chu a harh ta zawk a, a han harh chhuah chuan a chunga mu Ted chuan a lo en reng mai a, Chutiang hunah hmeichhiain Wilmot-a a rawn tlawh chu mak hi a lo ti khawp mai hi a lo ni a, an awmna chu tuifinriat laili vel a ni si a, an bulah lawng dang a awm bawk si lo. Tin, an lawngah chutiang hmeichhia an chuang miah lo tih lah chu an hre chiang bawk si. Chu hmeichhia chu khawi lama mi nge ni ta ang le? Ted-a chuan muhil ve miah si lo hian Wilmot-a'n a mumanga a nupui a hmuh dan ang chiah chiah chuan a takin a lo hmu ve vek mai tih chu Wilmot-a a hrilh ta mai a. A zin haw in a thlen hnuah chuan a nupui chuan a hma hapta kar khat lian ta velah a va tlawh thu kha a hriat leh a hriat lo an zawt ta mai a. Wilmot-a makti lutuk chu a meng bial kaw kaw mai nia. Wilmot-a a ngaihtuah lutuk avangin zan khat chu Zingdali velah amah zawng tura an in a chhuahsan tlat anga a inhriat thu a la sawi leh ta nghal. A nupui sawi dan chuan tuifinriat dung kek kuk leh so but but mai te chu a kal pel zel a, chutah meilawng pakhat hi a va hmu a, lawngah chuan han chuang kai a, lawng chhung hnuai lampangah chuan a chhuk thla ta a, lawng mei lamah chuan a pasal mutna pindan chu a zuk hmu ta a, chutah a nupui chuan, Ka rawn hmuh ang khan pindan kha lawngah a awm reng thin em ni? Mutna chung zawk chu a hnuai zawk aiin bangah a tlum lut thuk zawk leh nghal, a chung zawka mu lah khan min lo en kur a, ka lo lut ngam lo lek lek a ni. Mahse ka lo lut lui ta tho va, ka rawn fawp che a, ka kua thuak thuak che a, ka chhuak leh teh mai nih kha, tiin a mumanga hmuh dan chiah chiah leh a chunga mu tet a sawi ang chiah chiah chuan a lo sawi ve leh ta mai a. Thil mak tak zawk a ni. Rilru hian thil a lo va ti theiin taksa thleng pawhin min kaihruai thui thei hle niin a lang. Mi pathum ngawtin inhrilh pawh awm miah lovin an hmuh leh hriat chhan pawh ni em em lo chung pawhin in ang vekin an hmuin an hria, an sawi vek hlawm si a. He thu an sawi takah chuanin damlai thla ang te pawh hi a ni thei be angem tiin a chin a awm ni. Vawikhat chu Aizawl a veng hming chu sawi lo ila, chutah chuanin hmeichhe pakhat hianin zan lamah hian Durtlang damdawiin han kal hi a duh ngawih ngawih mai a. Mahse, han kal mai thei a ni si lo va, chutih lai chuanin a thla chhuak a ni ngei ang. A hnuah ama sawi leh zel danin tichuanin in atang chuanin ka thla chu chhuak ta a, motor vak velah te chuanin han chuan ve te pawh duh viau mahse miin an lo hmu fu ang tih ka hlau em em a, a ti a. Motor pakhat hnungah chuan ruk thei ang berin ka chuang lut a, tiin. Durtlang a kalna kawngah hianin a sawi danah chuanin sipai motor truck pakhat sipai phur motor ah hian a chuang a, a hnung lampang a kil thim lai chu chu a thlam mai a ni tih amah pawhin a inhre reng chungin midangte chuan an hmuh a hlau em em tho niin a insawi ni. A kal a kal tumna hmun te pawh han thlengin a hnuah chuanin chutiang bawk chuanin mi motor ah bei rup bet rup leiin a rawn haw leh ta a nih thu a sawi a. Chutiang deuh chuanin a mo thar tir lam a la za zum viau lai a duh zawng te pawh a pasal chhungte a la hriattir ngam hma hianin a raino thil chak chuan sangha ei chak em em a, mahse engmah sawi ngam si lova chutih lai chuanin a pasal te chuanin sangha dil tha deuh mai hi an nei a. Zan lamah a dam lai thla chu chhuakin a pasal te sangha dilah chuan a kal a, dil chhunga sangha te chu manin vaukamah a theh chhuak ta teuh mai a. A tukah chhungte chuan chung sangha te chu an hmuh chuanin thil nih dan phung pangngai niin an hriat loh vangin an ei ngam lo va, an thenawm leh midang te kiangah chung sangha te chuan sem vel ta mai mai a, an ni lah chuan an siam sak ngai si lo, ei chak em em chungin a ei thei ngai chuang lo thu te a sawi ni. Chutiang ang deuh damlai thla chhuak a, anmahni a damlai thla neitu ngei te pawhin an sawi te pawh awm nual hlawmin inhre nual hlawm awm e. Sugar Ray Robinson, boxer ropui tak ni thin khan vawikhat chu kum 1947 a Jimmy Dole nena welterweight title fight an nei hma lawk khan a mumang lamah Dole nen chuan an lo inhnek a. He a mumangah hian Dole-a chu a lo hnek thlu a, ani chuan mit khap miah lo hian ringa tlu chung chuan a lo melh chho a. A entu mipuite chuan a thi a thi tiin an lo au sup thawm hi a hre bawk a. Chu thu chu a trainer George Genfon leh a promoter Larry Atkins-a te a hrilh a, an inhnek tur pawh chu thul mai a duh thu te pawh a sawi chhuak hial a. Mahse anni chuan mumang mai mai tiin eng vakah an lo ngaihsak lem lo va. An han inhnek ta ngei a, round riatnaah chuanin Sugar Ray chuan Dawla khabia tak chuanin left hook in a hnek fuh ta siam mai a, Dawla chu a thal tawp mai a, referee na an kauna tho tur a awm ta lo, a tukah chuan a thi ta mai a, a mumang chu a thleng dik ta ni rengin. English poet hla chhammi phuahtu lar tak Samuel Taylor Coleridge-a pawh kha vawikhat chu chhunah hian a lo mu thlu a, Chutah chuan mumang lo neiin a mumangah chuan mi pakhat hian poem pakhat hi a lo chhiar chhuah khum a, ani chuan har chiang bang lo hian a lo ziak zel a. Tlar 54 a ziak hman tihah chuan a thian pakhat hian a rawn ti har ta a, khawvela poem ropui ber pakhat Kubla Khan an tih chu a lo ziak zo hman der mai zuk niin. Italian composer hla phuahtu Giuseppe Tartini pawh khan vawikhat chu mumang a nei a, A mumah chuan Setana hian violin hi nalh em em hian a lo tum khum a, a harh ve leh violin chu laiin a mumanga rimawi a hriat ang chu tum ve tum thin ta a. Tichuan a kut hnu zinga ropui ber The Devil's Sonata, The Devil's Trill an tih bawk chu a lo siam chhuak ta reng mai zuk niin. Ama sawi danah chuan a mumang lama Setana'n music a play khum ri ang tak kha chu a pha zo lo hle niin a sawi thung. German chemist Friedrich August Kekule pawh khan benzene molecular structure chu hmuh chhuah tumin rei taka bei tawh a, a hre chhuak thei der lo mai leh nghal. Nasa taka a bei chungin a hre chhuak thei bawk si lo. Chutih lai chuan zan khat chu a hmumangah benzene atom ho chuan an lo lam hual vel a, chutah rul ang tak hian an insiam a, an mei hmawr chu a kualin an seh ta far mai a. Chutah Kekulia chu har ta zawk mai. Benzene atom compound structure chu a kual ring angin a awm tih a hmuh chhuah phah ta der mai zuk niin. Robert Louis Stevenson, English writer, thuziak mi lar tak pawh khan a lehkhabu zia tam zawk kha chu a mumanga a hmuh atanga zia tih a sawi a. A lehkhabu zia zinga lar tak pakhat Doctor Jekyll and Mister Hyde tih pawh kha a mumanga a hmuh atanga a zia niin a sawi bawk. Tin, Mary Shelley-in Frankenstein a ziah pawh kha a mumanga hmu atanga ziah a ni bawk awm e. British aviator leh aeronautical engineer JW Dewey-na mumang pawh kha a mak ve mai mai. A mumangah chuan tlangah hian a lo ding a, tlang kang turin mung mup mup hi a lo thlir a. French sorkar hnenah mi sangli thi mek te chu chhanchhuak turin a lo ngen chiam mai a. A hnuan chanchin a hriat leh chu French ho thliar kar Martinique Island-ah tlangkangah mi singli chuang an thih thu zuk niin a mumang a mi aiin a tawpah zero pakhatin an tam a, chu che chu in an lo na a ni. Kum 1980 khan film pakhat The Fugitive-a a changtupa David Janssen-a chu a mumangah lungphu chawlin a lo thi a, Amah chu min an zawn lai a hmu a, mumang a nei a tuk tuk leh lawkah lungphu chawlin a thi ve tak tak zuk nia. Cincinnati office manager David Booth pawh khan zan sawm lai mai a zawnin DC ten thlawhna tla lai a hmu a, American Airlines a phone phah hial nghe nghe a. Hemi American Airlines a phone atanga an ni thumna May ni 25, 1974 ah chuan DC ten chu Chicago bulah a tla ta tak tak a, a chhunga chuang mi 273 zet chu an thi fai vek a ni. Shah Jahan-a pawh khan Wonder of the Worlds a lang pha ngat. In ropui tak Taj Mahal a dan tur zawng zawng hi a mumangah lo hmu lawk vek niin a sawi a. Tichuan a mumanga hmuh ang chiahin Taj Mahal khu a sak tir ta niin an sawi. Kum 1965 April ni 14 khan US General Ulysses Grant-a nupui Julia Grant chuan a rang thei ang bera an pa chu Washington chhuahsanpui tulin a hret ta tlat mai a. Zan lamah President Abraham Lincoln-a ruala theatre-a kal tur an nihna chungin inpha turin a pasal chu a tur ta ta tlut tlut mai a. Tichuan, ani chu phaiin khawpui chu a chhuahsan ta a. Chutiang kal tur chuan kalkawngah President Abraham Lincoln-a that tura lo kal John Wilkes Booth-a pawh an tawk nghe nghe ni awm e. A hnu lawkah chuan Booth-a'n thah a tumte zingah a tel ve reng tih an hre chhuak hnuhnawh a, a nupui mumang vangin a nun chu chhanhimin a awm ta hlauh mai a ni. Pathianni zing vawi khat chu Rev. Charles Morgan-a chu a lo mu thlu sek a, a mumangah chuan tui phone so bul bul mai hi a lo hmu a, tin a mumangah chuan hla pakhat For those in peril on the sea tih an sak ri chu a hre bawk a, a harh zawk mai a, a rilruah chuan chu hla chu a awm ta reng mai a. A hnuah chuan a lo muhil leh a, chumi tum pawh chuan a mumang ngai bawk leh hla ngai bawk chu hmu leh a. Mak tak maiin chu a mumang nei lai vel chu Titanic pil lai vel a ni mai bakah a hla hriat chu Titanic pil dawna an sak nen a lo inang tlat zuk nia. Titanic a pil dawn laia an hla sak hi sawi dan ang lo va, a pil dawn lai tak tak kha chuan music an tum tawh lo hrim hrim an ti. Mahse, pil dawn tawh si khan hla hrang hrang an tum a, chung zinga langsar ber ni ta chu i lama mi hip rawllalpa tih hi a lo ni ta a ni.